voina chuan guitar lesson thar kan zir ho le nga voina kan zir ho le tur chu YoungFella le Smiley ten Hmangaihna diklo ti hlan sakha gitara Perhdan kan zir ho le don ni hela hi an sakna ki ya chuan F sharp in an la ase kai ni chuan kepo hi second fret a voin E in kan lang ala hi chutianga ba ol sam lutukani lo wangin bar chord te me ngai do na khata khan beginners kan ni pon kan lo in ziranga bar chord me tura tama wang khan lo zir lo pha lo wila chuan pasabera chuan E in kan langa asanga E yama B chuan minor a hian C sharp minor chuan G sharp minor eta F sharp minor kan hmang tel nga chuan E7 kan hmang tel bukanga chuan A minor kan hmang bukanga chuan he hlai hian strum dan hi pattern hi pathum kan nei do na a intro a kha chuan kan down strum to panga chord tinah khan minor ka voi ni kan kol potang chuan hnuwa a versa kan lutanga a versa kha chun tiang kan strum ang down up ti khana tuna strumming pattern karon soi hi a versa le a chorus kan hmanga YoungFella ron rep chi khan hemi strumming pattern kan hmang vele thuna down up ti kha chord khata voi khat zela kalanga hi chuan voi hniam voi khata kala ka chiang chi lo bakha ka chu hla kan play huna kan lo en uluk don ni tikhan kan strum chuak ang hla chu khami strumming pattern chi thuma tira kan down phota anuwa down up kan mang le anuwa down tina kan le kha chuan he hlawkpui hlam ring karam play lenga uluk doni lo ngai thale cheu don